Krista din channa November ni sari eng ngai sak du lo omzia hei hi ro rel na chu ani eng chu khovela alo kala ma se mi ten eng ain thim an ngai na jok johana bung thum chang som pakwa tharau pakhat lo poizia chu khovela hlok na zong zong chan ai pu ara thlak jok nga tarlan ani a Jerusalem a chuan tuna ham thatna te hlam chia an hne na pathian eng pek te hnar tu chu chutiang chu an ni pathian thu ron min pek te hi kan ngai hlu em a chia lo te hmanga somna te le volok na lo thleng te hi kan lo pomem he thu deng khong tak ma se I hmu lo na turin thup ani ta si ti hi kan chunga alo thlen ve lo nan ini ati hun rangkachak hi mimal takin hmasawn puinan kan hmangem kan hun lai hian eng alo en chuan poma ngai hlu in milian te le mithiam ten an pom nge pom lo ti nghak khawtlai lovin enga chuan kan kal mai tur ani Krista thusoi chu dan thu emo zol nei te thu emo tiboral tura lo kal kani ring su tiboral tura lo kal kani lova tifam kim tura lo kal kani zok ti ani isuan kumza tam lo om tur chu thlir lokin Christian khovela mi then khaten Krista thina khan pa dan ati bo to tia anla zirtir tur chu hmuwa chu wang chuan hemi chungchanga bum ni du lo te chu bum an ni lo nan chiang takin a soita ani a hmeya pa te chu ni sarina sabat ser lovin an thita a an eng don angzong chu nun puin mi thatak kan ni anla don lo enga chuan mo an phur thei lawang kan hun laia eng lo thleng chunga hian mo kan phur ani hun kalta mi thatak tak te po in pathian dan an lo bo cheve tho ti in chuan lam kan siam chuan thil a thlak tak ani ang eng lo ngai sak lo hi a him ngai lo mi tha le ro puya in chhal ten pathian dan an zom lo ti chu kan tan chuan lam tling ani don emni khang le khaziak tu te ro rel tu te le puithiam mun thiang hlim lua tu te khovel pum pui aya felzoka in rin te me po khan Krista chu an ti du da tlat mai intisa khomi te kha iswa ti du da na saber ber tu te an ni tlat mai mi pui te zirtir tu te zok zok khan ani chu nui zatin cross a an kheng bet ani kha thutak eng donga lom te hian Krista hun laia juda tiang tho khan tun laia Christian in chhal chunga eng hnar tu te laka hian du sakna be sei tur an nei chuang bik lo an ni khan ani chu nun na lal fapa ani ti hria se chuan an kheng bet lawang eng tak chunge an hriat lawa Krista chu an nga fak mesia ani ti fin fiana te an hnar zel wang ani an ni chuan ring tu te chu mitlem te chak lo le rui chil nei anga nga in nui zatin an tong khumang